He thon thu hi London khopui lun lai tak Threadneedle Street ngei maya in ngatania. Helai mun hi Bank of England omna mun ania. Kum ingemaw zat chung khan bank chung le a che vela hian mitam takin thilmak tak tak an tong photo china. Abul chut lungphum nge po hi a chan pakhat ani mai thei ani. Bank underground station hi building atanga ke pen tlem te chawa omania. A chim thlang lam dewa omani. Khopui chunga underground station dang tam tak ang bokin. He station po hi than lui mi an lau phum to na mun luya din ania. Shilen wanglaya shi wanga thi ruang engemaw zat an phum khom na Black Pit an ti china ngei sakania. He than lui hi kumza thumemo a aya reida ya upa ani to a. Ataka bank station ticket office omna mun hi manlaya Mary will not charge mun lui ani china. Building thar saknan hian an lai chia ani. He muna ruangan lau phum to te hi kumsang khazakwa khan an lai chuak le vek bokani. Kumsang khazariat somriat pakhat November ni khan Philip Whitehead ti mingpu London mi chu Old Bailey a rawrel na ma a shuaya nia. Achung thu ngai to ani in thitura achung thu relani. Hetia rawrel na ma a inlan chan hi a tho na mun Bank of England a cheklem a siam chin wanga nia. A hun laya an eiruk vedana ni. Kumzabi som pakwana tirlama khachuan hetiang thil swal ti hi thitura shemna hial to theina swal lian takania. Kumsang khazariat som pahni khan kumsom thum paruk mi ni in khai hlumani. Ma se source chin khatina tarlan dan chuan Philip Whitehead a ming masa hi Paul Whitehead ani thu antar langa. Atak taka chuan Philip Whitehead hian rawrel na ama chhonti Old Bailey record ta a omlava. Ma se Paul Whitehead ti ming a om ngeya. Akum ngai vek akhan cheklem thu buaya wangin thitura shemna pe kania. Arawrel na lekha poimo poin ama chu Poor Whitehead ti in antar lang hialani. Paul ti kha athon thuwa Philip ti in an thak mai ani arinoma. Mi pakhat ming pahni angin ngai taila. Ma se athon thuwa mi nan sha dan zok Philip ti in kan soi chun zom zel donani. Philip hian be se na sang takanei china. Khopuya bank na thok lo sang tak tak te zinga nun nuam tak man ve chu aswang to china. Rim taka bein atumang ngei na lo tlingbok. Afar nu saranen chuan kum engemaw zat chung chu nun nuam takan mang do na. Ma se lo tlin chu alo tlin chi alo nge. Anun chu amang thiam lo chau le a. Sum tam tak a tho chhuat te chu a kham zo talo. Leiba anga mema aba chu apung chau zela. Sumlama ahar sat na chin felnan le. Anun nuam taka ahman chun zom zel theinan. Fing takin sumlak lu belna angai to achar chara. Ma se olsam taka sum mu zung zung theina tur kong chalo lam athang zela. Chu chuan aba chu atipung zwal thur thur boksi. Afar nu duat la chuan a umang an na shilek lo chuan anuna la chen ham hama. A u boina to te chu engma asiat puilo. Nun nuam taka mang chun som renga. Philip la chuan a chapau na awangin sumlama ahar sat na to chu engma asoi chuak du lava. Afar nu chuan nun nuam man lau mula lawani. A chian pa thuro nang chuan sumlak lu dan te nom tak chu ati ve chanta a. A boina ajanga tal chuanan cheklem siamin pound somriat pasari ala chuak ta a. Aru ani chu. Tunlaya chuan pound somriat pasari hi poisa tam thamani lem lava. Ma se ahun laya alut na chu tunlai poisa chuan pound sang thum ang vela hlu ania. Pound sang thum chu kan poisa chuan nuai thum singriat chuang dayani. Ma se hei hi atluan puilo chiang hle a. Reilau te a athil ti chu man chuani in manatok ngal. Afarnu ero chuan anu chapa chunga vandoi na thleng chu engma ala shelava. Anu chapa thil ti swal le athi na chu alaka zep tlatania. Philipa du danangin a chian te chuan
Sarah chu Fleet Street bula an chen na ina an shwai bo daya an ti hlum nia po a far nuin a omna hmuna shed lo nan le an khai hlum na dar ri a shed lo nan film khur takin engkim alo ro man lok veka a thian te pui na ngenin a thian te chuan an lo buai pui sak vek ani in lama a hole me chuan anu chapa chu angai to mema a mu lo na arei to awangin Bank of England a chuan avakala anu chapa chin chu awazot ta to pani chutianga a unau pa chin ngai to a akal chang po chuan voitam tak do thilani a I u chu a tha azin bori ti nan lo shil zia china ngai to em chung si in ngai that takin a hole mai china ma se a unau pa chin ngai ven chu a thul chuang lo ma se ni kha chu miril rutinat po poisalo bank clerk pakhat chuan Miss Whitehead ne na chuan anu chapa thil ti swal chu chiang takin a lo shil ta a chumi awang chuan ti hlumani ti thlengin zep chen nei mi alovin a lo shil ta ani thudika han shiat meu chuan Sarah chuan thil thleng chu apom thiam theilawa aril ru abuai emema ana in sheomatia aril ru buai awang chuan na se takin adam lo ta a thudik chu apom du lo ni tinin benka chuan alakal zia kanu chapa in mu em tin awazong reng thina ni chuti khopa atora wang chuan benka thok tu ma chuan Sarah khongai thlaki hne na chuan thudik chu an soingam le to lawa voina chuan I unau pa I mu theila wang ti chu a chan na don thina ni hetia a unau pa zong tora benka awakal chang hian korfual dum le mai tuam na dum ne na in thuam china chuwang chuan benka na thok te le customer ama mutu te chuan Black Nun ti in mingleman wa sak hialani a at pha hiala wangin atira chuan benka na thok te chuan an khongai hlea awan doina awang chuan building chunga alu apiangin sum enge moza tan lo pe china bank chunga anu chapa anga na tur pin dan te hialan pe a chote po an lo pe china ni ma se ni tin mai chuan aril ru boy chu azwal tula mang ang takin Threadneedle Street a building pona chuan avei ton sek china building sang sanga chuan lut kwalin kanu chapa du tak Philip kha in lo mu em ti in ami mu apiang te chu azot kwal chin top china nei thei tak tak lawa wangin bank ka na thok te chuan Sarah Whitehead local reng chin chu an ning ta hlea building chunga alo lu apiang chuan an lo in ring sa at china an chat na te chu ngaya aneya an khongai na amang swal ni nan ngai to heta chang hian thun thu chu a chiang lo jana source chen khata chuan anu chapa chanchin asia da chang khan Sarah Whitehead chu ni tin kumsum ni panga chung zet athi thlengin benka hian akal zia ni nan tar langa ziak tu pakhat Peter underwood phei chuan kumsum li chung ni tin a una pa chin ngai venin benka akal zia ti na ziak hialani kumsang kha zariat sompariat borvela chuan aril ru boy chu azwal sawa ril ru mu mal apu hlei thei to lo bank chu a chan pual a poisa thukruwa apu tatlat mayani heta hian ziak tu chen khatin an tarlan dana chuan banka chuan kile to ngai lo tura thu tiam tirin poisa tam takan pe a lungoi takina kalnal nala benka chuan akile to ngai lo ma se ni khachu Sarah chuan bank nei tu chu stock exchange a asum don na akal puilain a mufu a apan hnaya miswal le rugru tia kawin pound sang ni aphuta bank nei tu chuan cheng ni chawa pe a kalbo turin a shila maktak main poisa chu ala a lom thu shilin lungoi takin akalbo vele mayani Sarah Whitehead chu anu chapa ti hlumani achanga akumsom ni panga na achanga kumsom thumna inkar vela athia chu wangin athi hun chu kumsang khazariat somsari pathum le sang khazariat somli pani inkar vela ngayani
anu chapa Philip athi lai khan kumsom pakomi nia ngayania chu adikani chuan athi hian kumsomli pali le somli pako inkarani ti na ni chu ma se mi chen khat chuan athi hian kumsom ruka upa ani to ti nan soibok athi nu hian bank chung nge ya te Threadneedle Street te thlanmual naivaya te le bank underground station chunga te kordum ha meichia mu ani thu an soi china mi chen khat soidana chuan he meiche kordum ha hian apana kanu chapai lo mu em tin mang an mel takina zo chin a mutu te chen khat chuan sarai chanchin kha an shengai lawa arwala mu te po anom china ni chum khat chu American zin mi pakhat hian atong vea meiche kordum ha chuan ron pan na in azo na ngai bok chu aron zota chupa chuan midang nen min haya ni lo mo engma ka shelo tlat mai ti na lo changa meichia chu lungai mel emin a hoisona midang panhi local liam chia te chu azuya zinmi po chu akal zui ve maya ma se meiche kalna lam a hoile zok chuan khanu kha mu tura om to reng lo an mu chinna lar ber chu Bank of England a Court Garden a ania an mu dan chanchin hi soitura tam hlea chungzinga chuan langsar falbik nal a oma bank gallery a chuan tukver lian pui a oma chung tukver chuan huan lama hoya kumsang kha zakwa somsari chawa khan tukver pakhata chang hian mi papani in meiche kordum ha huan konga kalbai au awan mu a akal dan chuan ngaya ti chalo emema kaltum namu malpo nei lo ang mai hian alanga akal dan vel chu middel ang mai ani chuta aching chithuta abula lung chu akutin achum chiama alu athing noka riluna lutuk ang mai hian achabruwa ruwa chuta thogle khata abole ta de ani he court garden a lungte hi thlanmual hlui lungte anni soito angin source azirin he thon thu hi shiat dana danglam veu theya source tam tak chuan sarai hi bank nung chia St Christopher Listoka biakin thlanmuala hian phumani antia ma se chu biakin chu kumsang khaja sari somriat pani dai to khan bank ti len nan chia ani to a chu wangin chu thil thei lawani mi chen khat chuan St Christopher Listoks biak ina changa an ruang lai chwa te hi kumsang khazariat somruk pasari khan Ngaihnawm cemetery thlanmual nai maya sunani antia mase Bank of England ngein kumsang ni som pathuma anti chwa inside the Bank of England document chuan mithi ruang te chu kumsang khajakwa som thum thlengin khoi che tan ni lawa chumi nuwa Ngaihnawm cemetery a sunani jok ti chiang takin antar lang Ngaihnawm cemetery hi kumsang khazariat somlia dinania he kum hi sarai thi kum niarin ne na inang chia bok chuwang chuan son ni lavin atira changin ta chuan phumani melzoka soidan dang lia chuan bank station omna bulvela khan phumania station saklain athlan chu ti chiatani anti hengai dan hi adik zoka video tirlama kan soinen po a in milzok documentary channel pakhat Ghost of the Underground chuan St Mary's Ulnot Church thlanmual chu bank station ticket office sagnana anti chia thu chiang takin atar langa documentary a chuan ruang tam tak chu kumsang kha zakwa a ticket office saklai khan an lai chhuaka mundanga sonani thu a chiang hle hei hi Sarah Whitehead phumna masaber ani theima yangem ti chu zona ania ani chuan St Christopher thlanmual atanga son ni lovin St Mary's Walnuts atanga son ani arinom ma zoka ama ero chu chhana chiang taka omlo hengzong kan soina chan hi chu an phumna masaber hi tuna bank station ticket office omna St Mary's Walnut thlanmual luikha ani theya atha ashan dan nen po a in milwangani Black Nun hian
bank station nen hian inzom na thuk taka nei ti kha na chiang le zualome ma se Bank of England a thil thleng hi soi atam zoka chumkha chu monument station a na thok state worker Chris Archer chuan thil mak taka tonga a soidan chuan zan lai dar nia station an khar vek to nuwa bank station a CCTV monitora Peter pakhat ahmu ani chiang dewa ain nuwa po chuan kong khar bula chuan a loading ngeya chu Peter chuan camera lam chu aron en chau wanga ami chu la sonin a inhera muang chang deuh hian akal sona chu pa chuan meichia muang chang akal le ngal chu a phak man ngei ringin kong kalam pan chuan atlan ngala ma se kong koi lai a thlen chuan kha Peter kha mu tur lo om to reng lo mi pa ngai chu ni se phangei tur ania phalo po ni se mu man tal tur chu ani hi mitam tak chuan Sarah Whitehead nge ani an ringa ma se Archer chuan korduma ha po ati chuang lava chu wangin tharau dang po ani thei thau bokani atong tu pa hian tharau lampang hi ka oi lo viau na a he thil ka ton kher hi chu kadam chungin ka thei ngil to lawang a chan chu soifia dan le shilfia dan reng ka shelawani ti ina soi hialani Black Nun an mu nun bernia an soi chu kumsang ni pakhat kha ania Liverpool Street atanga bank pan na konga kal papakhatin atonga hemi nuwa chang hian tong anwang to leya soya om to manglawani atha hi mu ni zen to lawma se aming hi adai tak thei to lawa Sarah Whitehead ming hi tun thleng hian Bank of England le Threadneedle Street nen hian ala in zom tlata bank ngei po hi Old Lady of Threadneedle Street ti in an kau china mi chen kha chuan he ming le ma put chan hi Sarah Whitehead thon thu wangani an ti hialani adot le chuan Black Nun thon thu dang ngai thla chunzom le ngalila Ireland tuipui kam Belly Castle bulmaya chuan thon thu mak taka oma thon thu hantia ama sa mi nen khian history tak ania an chanchin hi adik tak taka thon thu mai ani lauti soile shamila an thla a shan zui dane ro hi chu fin fia na shan a om to lo wangin adik lai le adik lo lai po a om ve zeu mai theya soi chian fak theyani lawani Banumargi Friday tlucheto biakin mun hlui huana chapel lu na kong kabula chuan lungphun pa ngai ve mai alanda na danglam bik na nei lem lo hi adinga Celtic cross ania ate leya meter chan ve vel le ka sang nin a upato ti a shat leya alaya takwa a omboka hi Banumargi Black Nun anti mai chin Julia McKillan than lung ani hei po thuam du mai bel china wanga Black Nun ti mingpu thawania aron in lar chang poin thuam dum veka in bel chin adam lai chuan pathian ring em mai mani chawa khosa shitlok theina nei ania adam chung zongin pathian thu nen huna mangrala ngai that thlak lo taka athi nuwa atharau chu Friday chuan awak vel thin ni nan soi athan bul vela chuan mal takin awak kwala tukver sang taka changte chuan alo dak chuak thin amutu chen kha chuan an mu rualin an chungril ha dam huai thin ni nan soi tlata hei tak hi tharau chanchin dang ne na a in an lo na chu ani engmoi taka tuamang mai hian a che vel engpo phatin ronin lan china mi chen khat thung chuan hlauhna na satak an nei thut thin thunga din mun hlo oma an ding nia in shiat na an nei thut thin an soi dan chuan hlauhna nei mi alavin huai sen takin a tharau chu kaula I kau chuak thei an ti china than mual thitle vuk kara chuan a than lungbula idinganga chuta a than lungphun chu sanavir dan zongin voisari I hel kwalang chumi zoa chuan voisari bok aletling zongin I hel li ang
I hel kwal zoa a thlan lungkwa chuan I kutiro langa. Ti chuan Bonamargi Black Nun Julia chuan I kauti a hria anga aron zong don che ani an ti thin. Bonamargi Black Nun hi a hming dik tak chu Julia McKillan ania. A pian kum tak hi hria tani lava. A thi kum niarin chu kum sangkhat zasari pali ania. Chu wangin kum zabisom pasari na lai holvel. Friary puithiam hawin Friary an rausan hun lai borvela piang ni in arin theyani. Mania khosak du zok Julia tan chuan an mun rausan nuwa lu chu arem chang emema. An rausan hian ala chhelu tuklava. Ala lu tlak viau bokani. Black Nun ti ming pu ma se Julia hi nan tak tak ani lava. Ma se pathian ring mi ania. Nan korfual ang deuh thuam dum main bel china. Sholpo asin ve thlap zela. Nan a an ema wanga nan ming pu ve mayani. Atleiro lai chuan akhir ve hle china. Mi soi se la shat emema. Athina chia in athin rim ma em boka. Mi suala angai to chu a huwa thiana hongoi ngoi mayani. Alaizon nu ngei po a mai chuang lo. Alaizon nu chu aswal ngoi nia a hriata wangin a bedu to lo maka. An chung ko zinga pathian wa bausan tu anom chu azak emema. Mual phawna na satak ni na ngaya. A hongoi ngoi mayani. Julia chu a in la shang tlata. Friary hi chung kwale engkim kalsana pathian rongbol tura an nun puma in hlan te chen na ani. Julia po hi Friary hlui puithiam te rausan tua chuan ama ina chenga. Zan khat chu thlia tle vuk vuka ro asur buana. Chutia thli le ro na sataka tho lai chuan a chen na Friary kong khar chu aronin chumri burbura. Julia chuan a han honga. Alaizon nu a huat em chu alo ding reng maya. A mela jang chuan na satakin a dam lauti a hriat theya. A khu bora. A vuna dang var veka. A thanina bual hu vek bokani. Khongai takin menchan puiro tin alaizon nu chuan angena. Julia chuan lainat na aneita a. A shwai luta. Kailo na chuan kai chavin. Khuma chuan a mutir ta a. Ma se chuti lai mek chuan in chirna na satak chuan aron tuam ngala. Pathian in thiang hlima miswal lutuk nia angaya shwailu awang chuan a in thiam lo hlea. Thimcha tak kara chuan a farnumut na pindana jang chuan atlan chuaka. Kailo na atlan tha a. Ruasur hnuaya chuan atlan chuak ta ani. A farnu swal lamatlan nen chuan in khata omdun po adu lo. Pona chuan a ching chia a chong chai chanta a. Chutia a chong chai lai chuan thom dang lam taka hria a. A han hoile chuan pindana jangin enga lo chuak ti a mua. Ma se me emo khon vare mo a chi eng hau si lo. Pindan a chua san lai khan a thim vek kha ani sia. A thawa eng lo chua na chu a zui chawa. Kailo na chuan na chau zela. A khuma alaizon nu thimai turbul chu a thlenga. Alaizon nu chuan kal hnai turin a shil sepa. Chuta a hmui chu chong chai na toite soi na cheya. Eng mak tak chuan aron chuna. Chuta chuan a hnuka chatta ani. Julia thinlung chu a ke chheveka. Alauti swal na satzia chu a she chuak ngal. Pathian chuan kalaizon nu angai dam theya. Kei hian ka ngai dam thei lawa mo. Ti in a in thiam lau ema. Chutia a in mu chua chang chuan a nun chu a in thlak dang lama. Chatna le in ngai tlom na entir tu kani to ang ti in thutluk na a siam ta ani. Chumi nu chuan mi te hne na ngen na a siama. He angin na hi alar pui hle bok. Ka thi huna Friary lu na kong kabula hian kwang tel lavin min phum ro u. Ti chuan mi Friary alut le chua ka piang chu karu chunga an kalanga. Karu te anra apiang chuan kei ngai tlom na min hria chua ti ro se tin ngen na asiamani. Julia hian danglam deuh na dang aneya.
shitlok theina thil pe ka dong ani a shitlok na lar tak tak te chu tuipui long te chu thira changa siam ani anga sakor tel lo lir thei ala omang ti na shitloka chu tunla ya lungle motor te hi anni nakin huna chuan ni puile thlasik danglam na a to lawanga thingna tlak hun chawa danglamang atibok tin arilena hian lungding lian pui pahni a oma standing stones anti mai china kilometer li vela inhlat standing stones pahni te chu nakina anla ding du nang ti na shilok boka chu lung pahni te chu Bally Castle long cholna sakna nan manga voini thlangin anding dun taring ani tuiluang te chu engtik nia emochuan thisen angin ala sen vek do na ti boka kumzabi ni nuwa na thok pakha chu luya atlaluta tui herna chuan manin lui chu a thisena wang chuan a sen ta vek ani Julia hian mi thi tur te po a shitlok chin ti thu an soibok Bonamargi Black Nun hi engtin nge a thi tia te tharawa lo ni tak dan chung changa te hian soidan chi sang a oma mi chen kha chuan kailona lumin a thi antia chen khatin fiery achima wangin lungtlai na del hlum antiboka abik takin kailon kwalzim te step som pathum na chuan a thi anti mi chen kha thung chuan mi tue moten an thatani antiboka step achang chuan namthla kani tia soyan oma a chenin lunga chut hlumani thu an soibok a tharau mutu nia in soi chen khat te hian lua nei lo ti angreng te an soi china friday chunga awak vel lai mu nia in soi te an oma kailon bulading reng an mu chin thu an soi chin chan te hi a thi dan wang hi ani mai thei ani kailon an chedung ti nan soi china chiar chunga kal chawa piang chu an thi hunata naruat aya mai nan thi dona kailon chiar chunga zo chu thi na tin an soi chin he mun tlo tu te hian kailon bula chuan thil engemo lo tak a ang tlata shiat na an nei china an hnunga engemo a ang tlata shiat na te an nei china tin mak tak main step dang zong achul vek to lain step som pathum na chu ala thar thaveka achan chu tu man chu step chu an ra ngam lo wangani he mun hi ala em wangin local council chuan mina zong tlo po theilavin an khar ta hialani kumsang ni panga khan Belfast mi papakhat chuan Bonamargi chungchanga soineu om chu adikle diklau finfia achak ta thlata anu puile atu te shwain anjinta a konga antlan lai te chuan atu te ti chainan North Coast thon thu la omle arab thak tak te chu ashil pa chara khothim ma deuh chuan Bonamargi chu an thlengta a pa chuan ma ashwaya anu puile atu te chuan an zui data Friday chung clear wang chunga an din lai chuan anu pui chu ring em in a ron che chuak twara a pasal lungphu chu a chol lo chau anu pui chu a fiam thuai moti in Bonamargi tharau dang siam beli tu memni du tok ro a hantia ma se anu pui chuan I mu velawem ni nan nu kha atileta a hoileta plastic bag thli na chem len vel chawa muwa anu pui chu a fiam thu emo ala tifana ma se atu te mel han ena an lau mel le a anu pui na ko na kailon lam chu a han pan pheya chuta chuan thadum kailona rang taka kal chho hi a muwa achung bera thlen chuan aron hoileta mai var pu phiana ron mela amita khap zok chungin abaule dayani amit vayemo atia ani laupoin mi inti chayan tumna mai maya angaya ma se ke pen thomemo nuiri emo po sha tura omlo shima ama fiam du te chu anron chugle maya ringa angak wanga ma se rei taka nga nu po chuan tu ma anron chugle to lawani thil thlengdang le chu kumsang ni tir lam kha ania BBC radio show atana
chanchin bumi pakhatin thla alak lain chungko pakhat kongsira tanga anron chuak hlol hi a hmuwa thla alo lak mek awang chuan ti buai an duh lova thupa chawiin kongka thim lama chuan an lut ta diaka chutia thla alak chhunzom le molmol lai chuan thil ribura hria a thil engemaw tlari chorri ani chanchin bumi chu thoma hriat na lama chuan a tlan phei ngala chuta chhungko zinga mi pano pang pahnih te leia lo tlureng chu awa hmu a an ham hai hmel hle an hnungah chuan lunglian tak tlake chu alo oma tlema lungchim awang chuan an nunna an chan lo chawani an that lo a finfia hnu chuan police a bengala Friday pum chu enfia avek angai dona khar hial po angai mai thei an enfia na chuan chanchin bumi po chu atel vea atira chuan lungchu ceiling atanga tlania an hriat thu an soya ma semak tak main ceiling lungchu alakim veka tlachen reng a omlo lungchu banga changa lo tla ani hmel zoka atlak dan po pon lama changa na takanam chhuat chop ang mai ani kumnga vel liam ta khan tharau chuimi twal chungmi pathum chu zana bonamarki a hian an kala tharau chuimi ten an man thin man ruwa spirit box le man ro dang te chu an chhuwa pui ve thlapa atira changin boruak chu arap omriawa ma se sha chan chak na an nei len em awang chuan kirsan lam chu an ngai to lo an khol chuan thilmak tak amana an man ro pakhat phei chu khoi tu omlem lo hian voitam takaron tluringot thina than lungbul an pan la chuan an EVP electronic voice phenomenon spirit box achang chuan kirro ti he aron ri chuaka chuta hlau ti aron ri zui le a pakhat chu konin than lungkwa achanga a en lai chuan fim khurro ti aron ri chuak le bok chumi hnuwa kailon lam chu an pan le a step an chiar lai chuan EVP achang chuan chiang tak mai hian ti hlum kani ti chu aron ri chuak le bok step chu an chiar chhun zom zela o chuan sar aron ti le a chumi hnuwa mipa a ti ni om tak hi aron ri le a chumi rual chia chuan kepen ri ni om tak hi an che vela chuan aron ri a kongkalama chuan an tlan pheya an han hoi kwal ruaya thomlo chhuana chu an zonga ma se engma an hmulo reife nuwa chuan tharawa om tak em ti te an ma ni bia ka du em ti te chu an zota reife nuwa chuan chan na alo thlenga ka om tak ke ti ani tang khung hlau nu ti po asoibok tharau chu akal zel theina na pui adu le du lawan zo chuan chana mu mal andong to lo he mun Friday ne na inzom history bengti tlai do maya oma July chanchin nen hian inzom na po anei mai theiani kumsang khat zanga le sang khat zaruk borvela khan nampani inhmel ma an oma rorel nampani ni in pakhat zok chu mekkelante annia July thatu te Ireland minghet anni anmel ma te chu McDonald ni in anlo lian chhauzela McDonald nam ero chu Ireland minghet anni velawa Scotland lammi anni thung Ireland mar chak lama changin tlemin ram chu an la zela Mekkilan nam chu zoi muangin an tlom zela Mekkilan te hi rowan rel lai chuan an thil ti thei zialan tirnan Friday le abula Dunles Castle chu an sa a he castle hi lungpui sang tak chi pa sakania asir vela chuan kham sang tak in hual vela kalpo na pakhat chia a oma chu leido toite ani indawlain leido chu danani chuan chhuana kongka dang pakhat chia a oma chu puk thu ruk pan na kai lo na nia ta chuan long in ring in a ding thina puk chu tun thlengin ala om kumsang kha zakwa somruk pasari khan zan kha chu thlipui le ro puya thok chiama kuldin na lung pang chu chimchenin kul chaukalai zong chu ala tel veka
chauka mihring om zong zong pawh chu ala tela tuipuiah chuan tlalutin an thi vek ani hemi hnu hian zana thlipui le ruahpui a thawh chiam lai hian thlipui ri vuk vuk kara mihring che thawm khomi te chuan an hre thin kul achim lai hian an sak mani se Macmillan hnam hawin an luah tawh lova McDonald hnamin an chuh sak tawh awangin an luah tawh ani he hnam in hmel ma pahnih te hian hmel ma in tawm an neia chu English ho an ni English te chuan hne tumin hma an ron la ve chara ma se tlawm an tum bik lo McDonald tribe ho tu ber hi Sorley Boy McDonald ania English ho thil tum chu a sherana chu wang chuan indo mi lo zong nu naw le tar kum upa te chu Redland Island Scotland le Ireland in kara oma chuan a son chhuaka abi ruk tir veka English ho chuan an ron beidon ti sha in mar chak tuipui kama chuan lo be le turin in ringsa thlapin an lo oma ma se English ho chu an be se lo dan dewin an ron chetlat mai an lo chan na lam chu pan lovin nu naw le tar hawan da na Redland thlar kar lam chu an pan ta zoka inveng theilo le beile theilo vekan ni awang chuan reilo te a mitam takan ti hluma a then tuipuya an pailuta a then kha ma te an paya an rong te chu sava ei turin an hnut chia a Sorley chuan ti thei nei lovin rilruna le thin ur takin a thlir liam ringot maya aril rupo abuai pha vekani heta English hawin an ti hlum za thi mi zaruk chuang an nia thisena chuak na sa a leirong pa ngai ang maya ngai thei tur khopin leite chu asen phut mayani ruangan mu thei ang chu an hlom khoma a chen chu taksa peng kim to lote anin noka anin hum him na tura an pan thliar kar chu an thi na tur zo kaloni ruang phum na tur chu thlan pui an laya ruang an la khom zong te chu a khomin an pai lut noka an hal hnuwa an chile ta ani McDonald lel chung ko ruang te po chu an mu thei ang la khomin lel chung ko thlan Belly Castle bula chuan phum an ni a chu thlan chu khoi hmun nge kan ti chuan Bonamarki Friary nge kha ani an ho tu pa Sorley Boy ngei po chu hmuna chuan phum ani Bonamarki chu McDonald lel chung ko phum na hmun ni ma se Macmillan thlan pakhat a om ve a Macmillan mi pakhat chia phum ve ania chu tu dang ni lovin Julia Macmillan hi ani McDonald lel chung ko thi te an phuma changa kumza po aliam ma in Julia chu puithiam te rau san to Friary a chuan aronin son luta thil chi sang thlengin chan shed lovin mak takin a thizuya he hmuna hian an phum ve ta ani he hmuna thalar ber chu Black Nun hi ania ma se thla om chun chu ani arinom chia lova Julia om ma dai po khan he hmuna hian thla alo om to arin om hle a Julia thi na tenen po khan in zom na alo ne